Hei hi Vaphai khua hei Presbyterian biakin in ka hria hei hi Vaphai nia sawlai saw veng auh lai dawr kai kawn kan ti mai dawn a ni aniang he tilai hi a ni a a ling e lam chu tha hei hi Vaphai Lalmual bazar a ni helai hi maw. Hei hi Farkawn lam peng ta rawh hei hi Chawngtui East khaw peng chu a ni e chuan Chawngtui East hi heta tang hian a hla tawh lo va aw Nikte te khua Nikte a hei lar em em mai Nikte te khua tih hi sawi zel thin e tilai helam hi ka focus na lam hi tha siam a sen ho neihna peng a ni a helai kha helai hi Chawngtui East peng. Kham te pawh tan tlang te pawh lang chu maw khi khi tan tlang a ni e hei hi kawt chhuah lung a ni e chawng tui lo thleng ta a inti a ni eu hei information mic pawh tah khan awm vah tawh mai. Hei hi Nikte te in sak chu a nih dawn hi te lo ti ngawt ila a nih hmel e kinah hran pai kan vlog dawn nia awm ang ka ring in an sa a ni awm a tunlai chuan in kha. Kan kawm dawn nia kan kawm zuai dawn nia kawng kual pangngai kal thlak ah hei hi Chawngtui East ania hei khaw chhungah kan la tlan char char mai a ni. Khi tak hi tha siam a sen lo neihna pawh a lan vuah khi maw a to lur mai aw kal zel ai la ni lo hnim ka hria la ni lo saw lai sawn aw sawtah sawn step a awm ang maw aw saw laiah sawn motor dah helai hian kan chhuk thla a aw aw khulai khu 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 vcp in aw an rawn thleng ta. Hei vcp hi Nikte a pate maw ni kha pu pu aw a pu a pu ania hei min lo nghak a pu cross a hianin tiraw pu cross a hei Nikte te khua tih hi ni deuh tawh mai lar a lar em mai a hei pu cross a vcp ten a tukthuan kan ei dawn champhai atangin zing dar ruk leh chanve ah kan chhuak a tichuan tunah hianin dar kua leh minute 45. Darkar 3 minute 15 tlan a lo nih chu. A lo hla em a ni. A hla em a ni zep loh chuan zep loh ah chuan Bawihte Bawihpui Bawihte te Bawihpui te chuan ei tawh em? Ehe Bawia chu zak a ni maw? A zak e. Umm hei hi Chawngtui East a nia Champhai District Champhai atangin zing dar ruk leh chanve a kan chhuahin dar kua leh lingah kan thleng a. Khi lai tha siam a sen ho neihna hi Pi Siampui Sailo ang deuh te khan lawm em? He lai hi tha siama seno neihna a ni e. Hei hi tha siama seno neihna khi khi a hruai a lang sar a nia khi khi hmu em? Khi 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 aw a khi a chhip khi hei khi lai bik khi maw? Chawngtui Isu lar em mai tunlai Zoram khawvel hian lar ber pawl a nia. Zama chawngthu ina rawn tih vel kha kan lo en alawm. In chau em ka u te u in chau em in zum te chhuak em in ek te chhuak em E sir i sulai lo hma khan maw nge dak i in entir tawh na leh khang thi te kha ken a ngai in. Kut sil thuai phawt ang. VC member hian zat nge awm chu pathum eh eh Puma Samoa aw Puma chhuana kha eng nge nih eh MNF vek in ni em ah eh khaih a arsa kan hmeh hluah mai hluah ang pui hnam lutuk ringawt arsa te chu tui Nikum kan lo kal kha April thla daih lo ni tawh a maw? Dawt puar hma dawn ve. A rilru a thawk tan maw Nikte rilru ah. Zeh miah loh chuan maw Pu Cross Chutianga press a inlet tur vel te kha in lung ni lo deuh em? In ngaihdan ni lo deuh em? EKK chhungkaw in nih si chuan. Keimah chu an rawn rawn a rawn maw? Umm a rawn rawn che a. Umm Pathian an hmuhna tur a nih chuan Salvation a ni em a? Catholic a ni em a? Umm. Pawl lo pawl pawh a nih pawn a pawi lo viau zawk chuan an khawih ai chuan ka lo ti a lo chang a. Umm. A nih leh EKK chuan eng zawk nge in nih hrim hrim? A sen a zi ding a mi a sen hi? A ni leh i ke ke a nik te kha in hmang tho em nge in hmang lem lo? Hmang lo. Man a tum pawh in mi zak zawm a ni maw? An inchhungkhur dinhmun a chiang si a. Ke man lut ve te pawh kha beidawng a la tawng a. A chhan chu beidawng chu an inchhungkhur a nu leh pa something lam lo ti ve thin. A reng reng nen khan A tan khawvel kha tawt a mahse president awm chiah KTP hruaitute khan tluk leh tlak a la fawm a ni chungah pawh chuan a han dawm chho tak tak bial KTP palai ten han ruat a nia January thla in pe mai kha. Zirte ni pawh chu Pathian hmanrua ni chiah chu tiraw KTP hruaitu tam tak ni sen en thla anga va enge an ruat lo anga. Mahni pawh chu zam te lo kal pawh han maw. KTP hruaitute kohhran pui committee ai chuan in hmaih thei lo A tih dik leh chiah inah hi hian in chu ni tawk tawk a ka ti e a. A Ni sawm ropui vek alawm. e. Chu thingpui nula. Pathian remruat tur a lo ni lang a lo lang tlang sa vek ang chu. Ei tui lutuk ei phei chu ka la kham lo ka la ei dawn chauh. Ei teuh rawh u kan ti zawk ange ka ei hnem em a ni. Umm a ruk te tawrh keuh keuh chi Farkawn e chu in au hle mai e Farkawn piah saw khawkawn ami Khankawn a lang nghal a nih saw umm chuan he tilai hi Farkawn kawng khilai khi tan tlang maw tan kham. Tan aw chuan lurh hi lang hnem tah sawn e a sang sa e a lang a lang nghal zira PC khan riak mai ni tara heng lai kham ah te khian Pu Cross a ten ah tuk thuan ei kham ah hei an kal a ni e hei hi vice president ve thung maw e khi chu MHCP ah Pu Masa te e e e hei hi kum nge a van chah tha hi e e a va lian en mai chuan phui hnam par a makan ti mai dawn a kei ni in engzat khua nge in chhan in sawmriat vel nge sawmriat kan la lut lo e sawmsarih tha vel a ni mihring hi zanga bawr vel a mi ni. tling lo deuh ang. Kan tling lo deuh ang a. Kohhran hi Presbyterian a nia nga chuan aw i ke ke aw aw i kawi lawk dawn mi aw thank you aw e hmuh theih dawn tuk hei motor pawh a lo awm val awm. Pu Cross a i number ka save dan hi tu min rawn hrilh nge ka hre tawh lo Chawngtui is VCP Pu Hre tiin kan save a Pu Cross a ni na na Pu Hre an tih ringawt kha chu E a va nuam dawn ve fan awm aw a tha lutuk aw aw a tha a tha a tha e beisei phak bak in a nuam dawn e a nuam dawn lutuk um a nih leh tunah chaw thla em thla chuang lo maw aw aw Pawi lo ve hlawm lo ve aw hlawm hran lo ve ih dawr thil mawm leh i lo vel kha hei tih vel hang chi kha ei lo se maw chu ai zawk chuan ORS te in tam se pawi lo rul hut hlo hi i ei khat hle nih kha naupan lai vel naupan lai vel tawh lo maw. Ruhlut hlo hi chu kum tin ei hram hram a tha nang te chu i naupan lai a ei bak kha ei tawh lo ni ngei ngei ang. Pu Rengpuia e Pu Rengpuia lo kal lai a rei tawh e a awm lohna a rei tawh e. Pawl hnih maw i len hunah eng nge ni tum aw i tum ka hre leu a ti lal Lalmalsawmi kum sawm kum sarih chauh la ni bawk a khawilai maw na thin a. Pum i pum mana lai chu kawk rawh le a na thin a eng a tinge hei hi lim chho rawh le kawk rawh le a na thin a lai le aha e lawi a ana tih lai chuan maw khawi maw khawi maw dawr thil ei nasa em dawr thil te ti vak lo se maw chaw ei thei chiah lo pekin ORS te pawh tha daih zawk A kuat tha lo lem lo maw? Kuat tha lo lem lo a nih chuan damdawi lai a ni em? Khawi maw lo en ang a. Rawh lawk aw. Pu Mas thanga kum sawmli paruk secretary maw? Secretary ne enge le tunah hian Pu Mas a kan en dawn e maw? Ka pum lam hi ni. Pum lam khawi lai zawn vel tak. Helai ngaw rawh ngaw rawh hlim hlim chhin teh mai pum an tih khan khawi lai vel. Aw aw e. Helam side chu ah hian aw mur chum chum. Umm mur chum chum maw? Mur hun bik a nei em? A zul lo chang. Zui in em thin. In zauh zauh a. Zeuh a ni maw zeuh Kohhran hmeichhe hru chairman i ni ang a. EKK chu a centre in ni. Hei lo la na dawn tlat. Pi Vanlalpari kum 30 pakuai. Chawngtu is mah eng iten in ang tihna a ni maw an kohhran amah hrisel tha em tunlai hian pi Lalawm Kimi awi Kima a inti Kimi tih tur tur aw Pi Lalawm Kimi Chawngtu is sum sum vawngtu kan en ve dawn a nih hi BP chu tha enge nuam lo lei sawisel le aw. E a chu a chawmawlh umm dar hnih leh chan ve a nia hmalai chawlh kan nei dawn em aw hmalai chawlh engzat fako nge ni tawh a a hruai aw 68 ah 68. 68 lai kan en tawh a. Bawih hei hi commun bawih hei hall ami yma hall maw nge community hall eh a va lian ve khawngin school hi a awm a eh eh khu khu eh nangmah middle tiraw khutah khuan a hlat zawk umm thil kan han ei lawk ang aw. Kutsil deuh sak te awm mi? Mit kan tam lo pali nga vel bak an awm lo eh hei ni le chan ve ania hei lunch break kan nei nih hi a tui reuh lutuk frutty nen mango medley leh chhang hi maw a tui tak a ni. Dar hnih leh sawmli a nia school naupang kan en tha middle school zirlai mai a ni bawk a eng nge nuam lo le kan keu teh le hnuai lam le a thak em aw lehlam damdawi em em eng nge nuam lo dang awm lo maw lehlam. I mit maw chuan engtin maw i period maw i period ah chuan tinge harsatna a awm le zirte min lo hmeh zuai teh tih lai tak hi dikte hi chu a lar em mai tunlai Zoram khawvelah chuan le khawi maw hlim chho teh khawi lai vel tak nge. A phing lawng chu ultrasound tih thei chu chak awm champhai a i rawn kal thei hunah maw hemaw helai bawr vel hi damdawi lai nei lem lo tawh rawh kut chu tha vek thei. Chuan. Dar thum leh minute nga a ni a a hrawn zat nge kan en tak sarih riat nge thahnem ve khawp alawm sarih riat te chu damdawi pawh kan zang haw huai dawn a nih hi a chhiar van nuam ve chhiar a nuam tawp ka lo en umm chhiar a nuam tawp nalh pu cross a leh a ho naute min vil hneh bawk a kan tang au thlengin nileng hrep. Sawm leh linga ah kan tan a tunah hian dar thum chiah chiah dar thum leh minute nga ania mi sawmsarih leh pariat kan en a kan en tha hnem khawp mai vawi tawk lo dam ro aw middle school kal hlawm a. Hei hi Chawngtui East Pu Cross Chawngtui East tih hi official em nge East Chawngtui eh Chawngtui E tih mai tur nge E A S T tih kha A pai Nikte te in sak update Pu Cross te in chu saw lai deuh khan a ni rih ta te rawn Mihring hi za thum zali vel a mi e aw. Umm eh zan tlin ve vat mai dawn chu naupai an tam riau in ka hria vawiin ka umm e khai nikte nikte lar hnu phei chu rawn kal kan chak phah leh zual alawm nikum April kha kan kal hnuhnun ber kha a ni sia. Eh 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 aw. Hei hi Niktea te in sak chhung an buk te chu ni ta a aw hei hi maw chuan khi lai khi dinhmun hei a khi ti uai tawh alawm ta tang hian kan chhoh mai dawn mi aniang he khai. Hei hi Nikte te buk te an in sak chhunga tuna lo chen lai lawkna a ni ta a ban kha 27 tia mi Nikte phun tawh kha e pasarih zawk aw e khai hei a ni uaih tawh alawm umm hei ti hian el chiang e aw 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 hei hi hemi len hi a bawk let thleng ber e e innek leh zawk si ni maw pawng lam aw a nih hi e khai aw chho mai ang u chho tlang mai ang aw umm. Umm. E khai. A hei he tin a rawn kual leh lawi si eng nge awmzia tin nge a rawn tlan thei zawk a leh leh a nia a tlang chho hrim hrim em a rawn kual let leh a ni hei hi Nikte te in sak dinhmun mek a ni e mipuiin kan ngaihven nasa si a a hrim hrim in in awmna pawh hi lo khawlai nuam em a nih hi kawng an dik tak zamana rawn kawm chu khan hei hi ding tawh bawkin ka hria hei garage deuh ni maw thenawm te tah hi mi e hei khi khi eng lung rem nge tui dil awm tihna nge. Ni ve in hmun a nia maw? Aw. A rem ngat ngat a hmuh in. E va tai khaih a. Hei bu tawk na ka awr thei na nia. E a nih chu a. Umm e ti hian han tih viau tur pawh ka hre chuang lo ve tih hi ban pasarih ding ta a chuan kar lehlamah a ban dang hi chhun tur a ni ta a ni. Engzah nge Nikte khawsa cheu a hrim hrim khawsa tura ruahman ti mai ang paruk chen a aw an ni unau tlangval pahnih hi in hmuh hi kan siam theih chuan an khawsa aw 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 ni e ani hi nuam dawn lutuk ringawt inkhua phei chuan a lei lai tak a ni hrim hrim bawk a nih hi a tha hle mai. Phone call te i dawng nasa awm sia eng nge chhan chi rawn tih te umm a ni bye bye le 3:15 a nia aw zai kan rel ta e umm te khua tih hian a lar ta ber a chuan tui Ti ai mah pawh hian conference hi lo kal lo tih hlauhawm hle. Keini a hnai tur tura kal kha kan sa kan phur lo lutuk kan thul ta daih mai sia. Kal pawh kan tha sin. Aw heta tangin maw a hrim hrim in. Keimahni aw keimahni tang pawh maw. Aw mahni thei ang ang khan in kal mai tur aw. Aw kum dangah pawh hianin kan kal vak ngai lo ni ti chu. Aw a nih leh tunge kalpui pa a bike nei tu kha. Hei kha kha OPS kan hnung lawkah sawn an inawm. E kan lo hre har a ni tur aw kan lo hre chhuk har. Kei pawh ka hrilh ang chu ka ti a. OP te in pawh kha kan hmu ve hrim hrim te pawh kha chak an tel nen. Introduce leh phawt ang saw saw driver saw hming te a aw a rawn bai bai nghal a kutah kan inkat leh e hei nik te a e beisei lo deuh mai nik te mi lar kan han chuan pui thei deuh a mak zawk ve hei hi keimah a ni keimah a ni e saw saw Sangte i a lai mi saw a hruai i heta mi hi Zirte i aw Zoram mi lar tlangval lar. An chuanpui a nia vawiin chu a tur ang khawp mai. A hovin tha siam a se do neihna a a dik aw aw dik e aw a dik an rawn lawn dawn nikte te khaw ram chhung awm hi a ni a aw hei a a hruai hi la kal lova kan hmuhpui kha kan ngai hrim hrim ang aw. Enge hmelhriat a hmu tlat mai saw saw nikte te khua kha ania tianga rawn vawi ral i hmuh hmasak berin enge i rilru a rawn awm i zak deuh nge i in en ngam lo em ka awih lo nang mai ni in ring lo deuh ka en thei si lo kha phone ka nei lo e ni dawn tak e ka thian te hian an sawi an sawi a Hei hian i video pawh lutuk ka nei ania tih min hmuh tir a maw a fan em em ka ti engtin nge i nih theih a ka ti e tunlai chu i lo lutuk a ti ka in thlahrung lutuk a a tirah chuan a zahthlak ber a ni ve duh ngawt ang. Youtube a min rawn kawm hmasak ber phei kha chu ka ring lo bawk sia. Zama mi rawn kawm che kha e pakhat zawk kha voice ringawt kha tiraw. Ni lo video call tho in ni maw. Chu chu di a. Ka ngaithla chiang mai kha kha kei pawh. Zama kha chuanin i nute i mi kha a rawn ringawt ta. Aw a ni kha voice kha. Zama nena kan inkawm tak kha chu heta a live an mahni rawn kal City nena inkawm chu kha maw City kha ta kawm thiam bawk che sia ngaihnawm E kan inkawm a kan nawi lutuk hi maw In ti tha ngun a ni maw Amah pawh kha hei a zam ve tho A mak teh thut e min tih tir thut a tia a lai zel sia kei lah ka zak ve tawh che zam an sawi tur min hrilh pah pah maw zam cd kha mi kawm ngai vak ka hre lo a chu chu engtinge kan tih leh dawn kan kan zawt pah mahse kha han edit hnuah kha chuan a inzawm vek angin a lang ta min thiam dun riau a. Kan side tual kal te kan haw lam kawng kan bo hrep lo. E side tual kal a aw. Kan haw lam maw. E helama haw tur kha kawng kan lo en chiang si lo a. Aizawl Seling kan rawn lut phei tep a. Seling thlen dawn Aizawl tin tar a kan hmu a side tual kan hmu a. Kan hre chhuak a kan let kem sawmtum vel kan tlan sual hman a. Bike phei chuan in tlan thui hman dawn a nia aw. Tlan thui hman e. Kem sawi la rang si a maw. E awm tawk an awm ve tho mai. An lar bawk a. Keimahni khaw awm tho. E e. Aw kan tlan thla dawn. Kum leh minute 25. Le a hruai hruai pualin tunah tha siam a sen o neihna kan kal ang hei hi nikte te khawram a nia vaphai ram chhunga maw te hi an tih mai mai thin a nikte te khawram hi a nia hei hi a hruai chu a ni a ai ka zoom miah lo. Aw thli pawh la thaw e ka pa chu hmani a ni a kal ve helai a thleng a let daih a lu hai aw sang a hlau upa tawh maw helai hian ka lawn ang kan ti ngawt a ai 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 ka let rang lutuk umm hi original kawng a nih avangin kan kal thei dawn lo a a hahthlak zawk a helamah hian kan kal mai dawn a ni hei hi aw. Helai hi sava ek ni awm tak te a awm mahse englai chu sa pawn tawm ngam tawh na a khawlai tawh hi. Aw. I hi tiau lui pawh a khawi aw. Aw hei sawi thawn thu sawi ve deuh. Ni e a mizo chu a thil theih pawh a ni tho anga uar deuh te pawh hi awm ve a. Aw a khawnge. A tirah chuan ka lu hian hai khawp a, lawn chhan khi awm lo se chuan ka la lawn thei pawh ka ring lo. Umm le, Nikte te khua khan zoom phawt ange, hei hi kan la tawh ni kum ah. Umm aw e aw ka ka zuk zoom lawk aw. A thir atang pawn hruai hi wow an han sawisel viau na dik tho an sawisel pawh a kal eng nge vawn chhan awm hi mahse awm lo se ka kal thei lo kei chu chutah hi thla lang. Umm hawi hruai chu engam tawp hei hi ni e tha siama sen a neihna Chhangchhiat hnu fe ah te hian eng a aw Nikte a ho a tha siam a sen a neihna tlang chhip an lawn chu ngaihhrat thlak bik alawm le khaw nei tu pa wow wow a che deuh in ka hre thin a kan lu hai vang mai mai oi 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 Aw i englo thli ruah velin a ti ei ral aniang Sengali dam i phone in ka lo hmehsak dawn che mi aw lawk aw hei heta tang hian zoom a lo ngai lo lang reng sawt Aw, thla te duang tawk a kan lak hnuah kan chhuk thla leh ta e. Aw zai kan rel ang. Umm ni hi ni a chhuk lam ni kum lam ai chuan ka ngam ta khawp mai keimah ro ro pawh hian lo hlauhawm lutuk lo ve. Reuben a kham a. In te hian ti tel thei ila maw? Aw. Ni zawh lamah te chuan. Ni e tiraw. Kha team ah te pawh revival team angah te pawh an sawm ang te chu. E team ang deuh na lo awm alo ni hi tih leh e a revival pui pui ang ah chuan an chiah lo mahse ani hi chu an kal zau hrim hrim a sawm pawn hnuaiin ka hria thalai an tlan a bawk a mah rau bawk sia maw aw a la thalai bawk sia mah. E Pathianin kawng a la hawng mai ang a tha tur hi chu mihring hmanhmawh theih pawh hi ni lo han nghah peih phawt hi leh mai rawh le thum leh sawmnga nia ka siam a sen ho neihna atangin kan chhuak leh ta chiah e a lum ngei mai a chip chip ni kan hnaih deuh hlek a helai ai chuan kan u kan miss ho pawh hei tuiah in nghal bawrh bawrh mai an han in la dal em lo ang chu maw thil la nasa bawk a. Hei hi nek te thian te ho te duh leh han be zuai la AOP pawh min rawn zui phei mai la OP a. A. Mai lo. Mass bawr vel atang khan ka luh hma deuh atang khan kan inkawm chho nasa. Aw. Kan inchar fuh. Aw. Dik mai kan inthlah lo. Kum lamah in inrual tawk vel viau em? Kei aiin kum hian a u hret. I. Aw. A ten avang vang a chal a ni. In in pawh inhnaih tir a. Umm. Umm. Enge hnathawh lamah hian inlawm thei mai em? Hnathawh tak te chu kan neihna ni dang lo ve deuh vak si maw? An ni hi a hnai lamah an nei a, keini hi a hla ve deuh vak. Hnathawh chhung hi kan awm hrang deuh a. Group ah khan an hre chak viau a nik te kha single nge single lo tih kha kan zawt lo vang a kha kha chu amah pawh khan a chhang a chhang pial thiam riau mai a zam a nen an live tum pawh khan kan zawt lo mai ang a OP chanchin pawh zawt lo mai ang a hnuah pawh khanin group ah khan group ah ka sawi ang i tih kha zawt nasa lutuk a tul chuan ka la rawn sawi mai ang kha i ti si an zawt an zawt che a. A sawi ta lo a. Privacy ve lawm tawh kha che a. E khai saw chu kuva ai saw thing lam. La zir reng a ngai tun lai te chu tin la kan la zir a. La zir a tam em alawm. Nia. Ko. Chuan hei khawmpui vel chu thu hran ni se la maw. Kan pastor kan bialtu pastor hi a rawn kal chuan la khat la khat la hnih khat la hi rem sak zet zel ang a. Aw beisei deuh ni maw. Veng thangah hian papai saw kohhran hian in then ve deuh lo maw veng. Nikte a chhuk ta a tluang deuh inkhawmpui dawn nia kan la inbe zel anga maw ni e ani aw inkhawmpui hman nuam le bu an thlen na tur helai hi Vaphai playground khel mual ani e darli chiah chiah ani a. Kan tlai chhe lo e tlai dan nuam tawk vel ani e. Siam a sen ang nei ai fiara tui peng maw vaphai fiara tui peng umm vaphai khua kan bai bai leh thei ta e. Assam Rifle duty gate kan kal tlang chiah dar li leh minute nga a ni a tluang taka kan thlen chuan dar sarih velah te chuan kan thleng mahna a le Ih Pu Zoramthanga khua Samthang a ni e. Thian pa hmun sanga na lo hmu em turah ngai ila an in bawr vel te an ti lang anga a lung a leng viau ang thian pa hmun sanga lo en atan kan la pui thak ang e helai chu ni chu Zopui CFL Hmingthanga te Mizoram Chief Minister Trump thum ami a ka sawi sual palh ang e. Pu Zoramthanga khua a ni a sawtah sawn amah chawimawina in te te pawh a awm a ni Pu Zoramthanga run tih a ni saw hei Presbyterian biakin helai hi kan clinic na hlui kha maw Pu Siafela te khua lunglen thlak hle mai umm. In a mi eh. A rawn sawi na ka hriat ka ngaihthlak nghe nghe nia. Eh. A mak ve ang reng. Sei dawn asin. Ah, CFL a te khua kan chhuahsan leh ta mang tha mai le tih a ni. Hei hi Ah nichin a kan sawi Pu Zorama te ho chawimawina lungdawh a nih hi Sefela te helai hi YMA YMA ram ning ka hria helai hi an humhalh thin a thel nuam takin an sam thin a hei tun tum chu hnim ta deuh ah duh tak phawt ang. Tuin ka hrilh thiam lo kan tlang ram mawi chu i ching mit ngeiin hmu ve la ka ti ti le ku sul zu par mawi tin vulna i fan ngai lo ram lungchim ten ka fan pui nang che. Thiam ten dil la i chun le zuam Hmangaihna vang chuan an hnial ngam dawn em ni? I kul chul hun chuan kan vang khawpui mawi Mu ve turin helai mate lo zin ve rawh. I lo zin chuan e kan vang khawpawm chu nau ban par mawi ber ka thliah che anga i lung tlang mawi le i hmel that vang hian ka thian hlui te pawn an en duh dawn em che asin. Thiam ten dil la i chun le zuam Hmangaihna vang chuan an hnial ngam dawn em ni? Sikul chawl hun chuan kan vang khawpui mawi Hmu ve turin helai mate lo zin ve rawh. Chutiang hringnun hian i lunglen ve maw? I sak hmel lawmin hrai chawi zalen zawng ten kan rum lo lawiin an en ning lawng che. I thlir vang lawng e, la mang let thei hian ka ring lo che. Thiam ten.